Tuna an chanchin kan rawn tarlan tur hi nu ber leh pa berina an boral san tawh, anmahni unau chauh a khawsa naupang khawngaihthlak paruk te chanchin a ni. Khawvelah hian hrehawm ber chu fahrah dinhmun hi ni ngei ang le. Rethei hle mah ila chhungkaw kim taka han awm ho hi chuan a nuam in a hlimawm hle a, mahse chhungkaw kim lo, Nu leh pa nei lo, fahrah dinhmun a din hi a lo hrehawm ber a ni. Kan en mai pawh a an tana hrehawm tur zia chu hriat theih a, an la te hlawm si a, a te ber phei chu thla khat mi chauh a la ni leh nghal. Nu leh pa ho te kha kan fate chan turah han indah phei chuan rilru a ti hrehawm duh tak zet a ni. Tuna kan sawi mek te hi Indonesia, Kota Balikpapan khawpuia khawsa mek te an ni a. An unau hi paruk niin a upa ber pawh hi kum 12 mi chauh a la ni. Tichuan heng naupang te nu Siti chuan a fa parukna tur naupang ber a nei atanga thla khatna ah boral san ta a. Tichuan nu ber ruang an buaipui lai chuan an pa ber pawh chu thisen sang avangin a boral ve nghal ta a ni. Tichuan naupang ho chu an pi leh pu Siti nu leh pa ten an awmpui ta a ni. Naupang ho pi Siti nu in a sawi dan chuan ka fanu hi fa a nei atanga thla khatna ah chiah boral a, a ruang kan buaipui lai takin a pasal pawh chu thisen sang thut avangin a boral ve ta a ni tiin a sawi a, damdawi inah kalpui nghal ni mah se a nunna kan chhanhim thei tawh lo a ni tiin a sawi bawk a. Heng naupang paruk, Siti leh a pasal tena an boral san tak an fate hi an la te hlawm ropui si a, naupang khawngaihthlak te an va han ni chiang tak em. Uganda nu pakhat chuan fa 44 meuh a hring tawh. South Africa Uganda nu hi fa a hring hnem leh mai mai khawp a, sorkar meuh lu ti heitu a ni hial a ni. A hming chu Mariam Nabatanzi niin kum 12 mi lek a niin pasal a nei a, kum 13 a nih atanga kum 40 a nih thleng a, a fa neih zawng zawng zat chu 44 a ni ham mai nih chu. Mahse, 44 ah hian 38 chauh dam chhuakin paruk erawh an boral tawh a ni. Fa heti zo zai hi engtin nge a neih theih kan tih chuan a fa neih dan tlangpui han tar lang ta ila, ama hrin chhuah ngei pasal pakhat nena an fa neih dan kim chang chu a hmasa berin fa pakhat an nei a, phir tum li an nei leh a, phir pathum hi tum nga lai an nei leh bawk a, phir pali pawh tum nga vek an nei leh bawk a ni. A pasal hian tunah chuan a boral san tawh a, Mariami hian a fa 38 te hi a enkawl seilen te vek an ni a, an ei leh in a hau tak thin hle a, hna pawh chi thum lai thawkin a tul thin hle bawk a ni. An chanchin hi chanchinbu miten an hriat hnuin an theh der sak a, khawvelin an lo hmelhriat tan ta a ni. Tlang hrang hrang atangin lawmpuina leh thilpek hrang hrang an pe nual tawh a, lawman te pawh an lo dawng nual tawh bawk a ni. Fa heti zo zai nei thei a min siamtu leh enkawl thei tura damna min petu Pathian hming chu ka fak a ni tiin Mariami hian a sawi a. Doctor ten Mariami ah hian mak leh danglamna a awm ngeiin an ring a, an rin ang ngeiin a chhul hi midang chhul ang lo takin a lian bik tih an hmu chhuak a ni. Tin, a chi hi chak tak niin mal khat te pawh hi chi tam taka insiam thei a ni tih an hmu chhuak bawk a ni. Keini ve, fa pahnih emaw pathum emaw kan han nei ve a, kan chauhpui em em thin te hi Mariami chanchin atang hi chuan a lo nep hle mai. Fa 38 meuh enkawl sei liantu hi nu ropui tak zawng a va han ni chiang em.